Mizoram chunga civil hospital nurse duty te anmual phole ta khoi mun nge ni hello post tu hian tlom ngain ajiak lang du lo nge ni anga an mani chung paton ni akan ngai ngoda ani po ani mai thei sin tru hetiaron soidana hianin an mani chung koina an thil ton ni nge in alanga hei civil no pang wada duty nurse te kha in enfiaru nu le pare thei mel deute thil selo deute vin khur to su aron tia nurse fellow nurse hoi home lo han tiang hianin an dam lo te dam lo ompui tu te vin khur an chinga mel nel omna reng nei lawa mi mel suk hian ching boka Mizoram chung dam do ina nurse le doctor te hi nga tinge an mual phodu bik em le tru heti khophian soin kaya in siam thatin tum lo reng mai eng mi po civil alo omse mu sit deu bik le en san bik in nei tur ani lo aron ti ni mu sit deu bik an nei emmi en san deu bik an nei em niang le eng mi po dam lo omse in kher dan ain ang vek tur ani mi in narswal ti luai che use in du emni zaidamin lo fel ve to ro aron ti ni tu ma hi in en sang thei kan ni lo a hausa le ra thei po fit nga hnuai lama ni kanin phum don chutiang chuan dam do ina po ni se in admit lang te po an ni ang pakhat ra thei jok din mun chia pakhat ro chu mi hausa veng khata mi om thei te po an lo ni ang khata khanin en san bik nei tur ni lo mu sit deu bik in nei tur ni lo dam lo en kol dana nurse te hi mel nel om lo deu te hi anom ve thina helama aponi thawa ma ni dam lo te ngai sak thadu lo ang chi te po anom ve fo ni soine ne utam thin khop mai Christian ram inti na ram Mizoram hian hetiang thil hinga tinge a thlen thin ni nga tinge do theina le zol do na hi kan va han tla cham em tiru kan thora dam do in ming chiat te hi kan hlau lo nge mani kan tho pui te ming chiat kan hlau lo nge kan poisa lo complaint the an hlau lo nge mani tiru mani to ka chapo ani du tiang hi chu an mani wagin an thora dam do in te po amol pho te ya ming che theya doctor te a tho pui ho te po an ming chetel thei ni ama wang hian tiru a zialo khop mai hai tin helaya comment na pakhat pui nu mami khol sing hian aron komena hei hian chiarlok te ang civil alo po ni deu vekang man dewa aizola damdoi in lian ve tak pakhata hian kapute te huan kal thlama tang ache swal hlo maya huan kal zauti taka an bal angrang sia khami damdoi in kha a hnai berani nen an tlan luta atir kha chon an lo be thadu lo khop mai hi achana chu an bal lutuk o raman kala ram kal chon fai lo na thokan fai ngai lo tiru bal do in dam do in an luta an lo be thadu lo vel ani mai thei hai ma se anei tu pa ber kha lo thlenga sar kharon ti ta mai sia nar so chon anin tlon siak le ti maya kan chung te pakhat ngai dan kha ani vak lawa kaini chau lo po bal do kal po anom thei khatiang ani awanga lo biak thadu lo kha ka ngai dan ani lo reng atia anei tu pa bula chona soita veka khami tuma nurse duty te kha chon zilna an don ve hlak karing Mizoram dam do ina hi chuan ani tlang pui milar deuh le hausa deuh te hi chuan khoya po nurse te hian an du sak bik emo ti turani milar deuh le milar lo dam do ina kalse in entir turin doctor emo nurse emo khanin kha milara kha lo hreta se angai sak masak jok tur chu a chiang rang tiru khatiang tur kha ni lo a treat dan kha ain ang tlang turani ain ang ve turani in entir tura kal theu chu wangchon in thlai bik ki kan nei turani lawa tu te po ang khat wakin kan en turani dam lo te reng
ngai sak that du lo bik kan nei tur ni lo chuan heta hian comment pakhat le chu vaira ma chuan dam lo te kan za ngoi zok adik khop mai vairam ain mizoram mishing cheng kan tlema vairam a phei chuan in mishing an tam lutuk dam doi in lian pui po ama dam lo an khat fak an dam lo te an za in an kher mani han za lo in han kher vio lo te se complain an thelu tanga an ni lam chuan huaina samai sia tru poisa kan nei si lowa an complain anga an na tanga bang thai an ni si a chu lowa an thona dam do in kha a ming chetel thei ni kha zong kha an don thin vairama chuan vairama chuan dam lo te kan za ngoi zok kan lo ber chu dam lo ten min complain ang ti le hospital ming chiati kan lo ber vairama chuan mizoram hi complain atam ka ti amak vairama dam lo dam do ina oman tam zok de sia complain chuan min ban ngala ni mai an re thayemo hosa emo dam lo lu ta piang kan za thei lutuk dam lo te hian nurse le doctor te mi zia le tongkam hi an thlamon na ve pakhatania hi dik khop mai an ni lama chuan ming chiat ten hlawa an na tanga chol te kha an hlau boka tru chu wang chuan dam lo te an za ngoi ani kan tongkam khata wang hian kan dam lo en kol te khan an tuar pha thaya an lo that pui thei bok kan tongkam te hi kan du luk turania kan du tui turania tu ma hi thlai bik kan nei turani lo dam lo thau duty ni chuan do thaina nen na thok ro zol do takin mi nan hriat thiam lai an lo zot ngoi chawani poin lo vin khur su do thei takin lo hriat zel ro azia lo khop mai hei mizoram dam do in le mual phona mizoram dam do in a thok nurse le doctor te mual phona awa han tam em tru azia lo khop mai christian ram dam do in atan christian ram dam do in a thok te tan chuan ai me chi lo ni athen chu lo thei lo wanga vin ngai te hang tiang te pokha an lo om ve thei amai ro chu dam lo en kol kan ni ti in ria dam lo te bula ngat phei chuanin nui sang melte kan puta ngai ni thin rim na le lung oi lo na kan lo nei ni point kan dam lo te mit mo han kan tilang tur ani lova min thamwan pui tham turin dam lo te kan en kol tur ani mizoram hun sang dam do ina thok zong nurse le doctor te pon lo hre ro chapo su in dam lo te kha za ro ngai sak ro in tong kam khata wang khan anna lo thei nang mani kha dam doi an tan chon dam doi pakhat in ni eng pon ni se lo film khur te lo film khur sam ro mual pho na hi om to lo se awadu om em in dam lo tan dam doi thami lo ni zel te mual pho na hi bo ro